ole Geronimo crime kan lo lang le ta tuntum video hian sponsor kan neya chu Amaterasu restaurant te anni aming chu invite khat hriat na ni chuan makin ti viawanga ke point kalam thiam na la rei big lo Amaterasu poni se Japanese food mizo ka ne na in mil sial bon turu tara ania e turba ka hian karaoke room nuam taka oma tin open air zol kho pui view nuam theng tho heavy tak aum bok an ei turi atuin athiang lim ema an chief chef pupeteran asiam lai hi munle muna life ngein amu thea chem vor virvel pa sa kang lai te chu mu nom takani Amaterasu restaurant Upper Republic MSR Fitness Gym opposite chia first floor an ome in manhuna inzuk chol heavy vedon nia atui heavy bonanza ani top mai he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promo tumna omlo tin achunga thute hi internet atanga la khom anie kumsang zakwa somkwa pali October ni thum zan khan Oregon State US Eugene Khopui Police Department chuan call man mo thak takan donga rang takin call an don na mun chuan pan ngala rol thar pakhat aming Aron Iturra chu ama khum nge ya rong taka ka hlum alo ni reng mai police te chuan amun marvel chu luk takin anan endika engkim mai chu a fel fai thlup maya in sualna hnu mai mo po pakhat ma mutur aumlo tin thilbo omang engma hriat tur omlo boka misual luruk na hnu ma tur omang po mutur aumlo bok chungan thil muatang te chuan hein thana hi ti pal thil thuemo ruk na boruak kal suale moni lo ti nu chui tu te chuan an man thiam ngal ani ti chuan nu chui na chuan an thok ngal chara tol thana thlen laia in omve arona nu an komna tangin thil poimo tak an shetatlat mai arona hi apindana hian ama chawin alo mu hau lo maya abula chuan abial nu alo riak vereng hi alo ni arona nu seidanin mutura pindanan panlai poin engma ngai hanti thatlo na turom lova thatakin anin mang tha thlap ani ome amai ro chu zanlai dar khatle chen vevela anru ma tang chuan mangang au thom alo ri chuaka avalu ve me chuan khuma arona chu ni khoshelovin alo letereng to nin asoi arona chu silaya ka nge ni ti achianga ahnua .38 caliber silai mu manga ka ni ti po an shachiang theya ma se aka na silai chu an muzo tlat lo chuteng ani tak noya chuan abulamu abial nu chu rin hlelkai masaber anilo theilova ti chuan nu chuitu te chuan theiang angin anan chui zui ngala dan naranin silai met puak tu kut pha emo an korban mora emo an thom no emo hian silai zen them hi akai nge thina ma se abial nu taksa le athom novel te chu anan zir chian ngel poin chu tiang chu pakhat man mutsuak tlat lo maya thil chiang heavy lutuka ngai to kha an tumangin thilakal chakle hlei thei tlat lo tu chu te chuan thunan zot fia ngala abial nu chuan an mut nuwa tu ti hriat lo me che pakhatin aron kol thu soin arona omle omlo thuron zot niin asoya aom thu soi vele aron betu chuan phone chu ada ngal dai ani home chunu che dan chu makanti dun hlea ma se soizui lem lovin an mu vele maya chumin hu chuan an mu hila silai rin ati hara an harnak chuan mi pa ni ngei tur a muwa an pani chuan bandana in an main tuam niin asoi bok alandana chuan tum lokren ronin tuemo alu tanga arona chu akap hlum tamai niin alanga aka dana changin silai han chelek vel po athiam thokhat ve hle ni ti amu theya lau thong le man mo ka pop nilovin ril rufim kerkorin
thi ngei turin alua voi khat chia ka ania a thi chiang hle hetiang in thana hi police lam chuan execution style shooting an tia misual ti hlum tura an chung thu rel to an ti hlum tak te anga an mika tur te poin beilet mi lova nai takatanga in kana ang chi hi ania execution style killing emo kill shot ti te poin an soibok misual pol geng an ti ten an melma hetinga ti hlum hi an china wangin gang style shooting ti te poin an soiboka ti chuan chu tenga in tha na fel khlip thlep chu tunge ti duang ti chu zona lian tak alo ni ta Eugene khua hi khonwam tak poi khoina le tharum thona thlen khat na mun takania to thana phei chu a thleng ngai lo ti hialin an soi thin khopui lian nun sa hut tlan sana khosak du ten an pan na sa hlea ami cheng te po an limin anin po tlang hle chutiang taka khoral muang ani na le anom zian sei hut laia poi khoina rap thak taka thleng tamai chuan mi puite a bara khai tak zet amai ro chu chung thil thleng chung chang vela wang lo buai ve ei lo makpo lo ti velem lo mi pakhat alo om ve tlat mai chu Mary Louise Thompson ani hian a hma dai to tangin misual Paul geng nun phung le an khosak danin khotlanga thil thalo thlen thei dan te midang alo zir tir to thina an khoral muang tak angalanga chuan geng hovin buan khuar tan mek niin a soi thina an thalai te nun chuna sataka ti chia thei tur thu te le an khotlang nun thlenga ahong na sat tur zia te chu thanem ngai takin alo puang chuak to thina ni chu misual pol chuan zu le rui thei thil chi sang baka mi pat mei chiat na man kholo thlenga ken tela wangin ngai tha mai chi ni lo tin awareness campaign lo kalpui to thina chu mai ni lovin geng ho chuan tharum thona an ken tel thu le tol thana hial te po ala khen ngerin thu te alo soilok diam to ani ama poin thei to pin thalai ten kong dikan zo theinan a bea a pasal le afa pa kum som poruk mi bo flina te poin a thil ti chu an thlop thahle an veng tleirol le rol thar te chuan geng nun phung chu an ngai sana an zom mai lo nan bo thian te mi engemaw zat chu an ina in kom hlimna hun te siam sakin a hui khom thina kholai an te rolai mai ai chuan tin chu tiang chuan thnem ngai takin an zui thin ani chu ti lai chuan an khomi pui le nu le patam takero chuan Louis si soi chu chotak khukin an khuk pui ngai lem lo thil lom lo thleng tura soi te po chu a soi war ve mai anga in an beng khon ngai lova geng pol ti vel te chu an khua an om ve thei an ring lo hul hwal ani police lam ngai dan po chu tiang deuh tho chu nia geng chet na nu mai mo eng ma mu ture mo soi tura lo om ngai lova tin geng ten an pol thu nei na huam chung chin chiana na bangle thil danga an thil zia ran thinang te po an khua chuan mu tur om heklo chu wang chuan Mary Louise chu a hlau thong ve satlia an ngai deuh mai ani ma se chu tianga tol thana rap thlak geng chet na nu ma ni ngei turangai atak nge alo thlen tak sia chuan an thulo soi to te chu ngai tha ngot thei ani talo police lam lain tol thana mun chuan an fiang yel poin an nu chuina han pui thei turemo han bo zui chiam tur thilemo an mu thei der mai silova ti chuan an khua geng lam chet na ngai ven le sheber tur an ngai Mary Louise Thompson chu an vapan taringot mai ani hiana boy puina rei to boka an kho heting lampang loin nam noile rin hlel om mi hriat ruk te po alo nei an be sei ani ber ole kan kal thui main like han tele lokila tin he channel hi lo subscribe lo ni cho khoi men subscribe sak ve ngalla notification khoi on page chuan video tharlo chua piang in I first zia thei don ani ti chuan chu tu te chuan geng chan chin zir tu pi Louise chu anan ti puya an be seng nge in thu beng war thlak tak an hriat bel tanual mai Mary Louise hian geng do na konga ama pui turin thalai engemaw zat alo ruaya chung zinga pakhat chu tuna van doile tok ta aron Iturra hi alo ni vereng maya an malak na konga tu te ma poilo sei palin
an ni chuan an da thatamayam niang ti chu zona lian tak alo ni le ta Mary Louise soidan chuan heti ama nen anin hriat ma hian arona chu alo tal hiar ve zuai to ni oma chuta a thian hluite zinga chuan tual han tha mai po she lo mi enga mazat anom ni arin thu alo soya hei hi adikani chuan anun in siam tha chho chu tu te motan huat thla lo matling thei ti na ania an thuruk enga mo soi chuan hlaute po ani thei thil ni thei avatam em chu Mary Louise rin dan chia po ania tin chu arin na so nge na turin hlelom tak thil alo tong nge ni ome ama ni lokhan mi pakhat sania ti ringota in soi hian anina aron zong niin asoya chumi chu pasa channel nol mel se helve tak bong sa he mel zet tual thamai po she lo mel apunin asoya thilkal dan velan chutin chupa chu arin hlelom tariau mai ti chuan forensic lam lem ziak thiam tenen thok hovin chupa mel ni thei om chu anan ziaka ti chuan nu chui tu te chuan an zong chan ta a masaberin police record hluite anan haya ma se sania ti mingpu chu pakhat ma mutur alo om hau lo maya a mel om angan zia po chu an mi man to te thalak nen an en kop ngial poin amil tur omang an muzo tlat lo chu mai ni lovin Eugene khwa chuan an lem zia pa mel omang chu tu main an hriat lo baka sania ti mingpo chu an zong muzo hau lo maya alan dana chuan tual that tur lieu lewa mundanga changaron lut ang taber chutini chuan Eugene khopum pui chu aral muang lo hle ti na ania arna chunga thil thleng ang kha tu chunga po a thleng thei reng ani ti an hre chiang hle ani chuti rual chuan poi khoi tu chu an khomi lo ni lo hlau chuan Louise ta hlau thonang em chuan an khuwa sual na in bula khuar lo ti na ani dona alomom lama te po angai theng chu nu chui tu te chuan sani chu an zong zela ma se mu tura wang bon turu ani top Eugene khomile sa ni lo chuan khoilam mi nge niang aron nen chuan eng boi na nge an nei eng tak nge tha chan niang zona hlir ani top mai ani nu chui tu te chuan an thiamang angin an zel din chho zela aron chu rol thar mai ala ni boka poi khoi tu chu an maniang rualemo kumtling lo an ni thei ti ngai dan an nei ta ti chuan chung kumtling lo poi khoi an man to zinga sania ti mingpu chu anom leom lo an en lea chuta le an be se lo lutuk thilan mutchuak ta tlat mai sania ti mingpu an zon lain chu faila chuan aron ming zok chuan mutanol maya ma se an mudan chu poi khoi tu ni lovin poi khoi na pakhata thushe tua a chan thu ani arona chuan mi in sual boi lai a mufua papakhat chu chema vinin a vit tu ni om tak chu abul loka chem the thisen kai nuang kenga alo ding hi a muwa ngoi liam tamai lo chuan police ne na thushe tua a tang ta zelani arona chuan a thil mu le chem te keng tu a vit tu ninge yalang po chu a soi ta veka chu pa chu rin lo tak main a thian pa Mary Louise fa pa bo ange kha alo ni tlat mai ti chuan nu chu te chuan bo chan chin po chu chui chian le zual tulin an hreta a criminal record an en chuan rol thara fel ve tak ni an lo hriatang chu alo ni lo top mai nau pang poi khoi te file an hai tak tak chuan kum engama ti tang toin nau pang tanin juvenile detention lama atlang nel hle ti te an mutchuak ta zela a chanchin an ziana pakhata phei chuan geng pol pakhat silai tol oruk na aloin nam noi ve ti te an hai chuak ta zel mai anu hawa geng an do dan nen chuan a khosak dan chu aloin persan hle aronan anin sol lai awamu ma thlatam po la ran lova khan juvenile detention atang chuan aron chuak chau hi alo ni nge chungzong zonan hriat chhuat taka chuan mia vi thu boya thu hre tu poimo ber arona chu athat ve tamai ti na ani theyangem ti chu
zona thei alo ni le ta mia vi thu buai ngai tu ni tura court in ruat la chu arona thi ni atanga ani thum ni chi alo ni le ngala arin hlel tel mai hetia achem te keng lai mutu le thu se tu poimo ber tura thi taxi a chuan botan chuan thiam chana ol sam hle don ti alang chiang boxi ngai nom chho fir fia khop maya ti chuan nu chu tu te chuan ama bo ngai chu thu zo fia turin station anan ko ngala ani chuan aron nen chuan thian thatakan ni thu le athi na chuan in nam noi na nei lo thu alo soya alan dop ngial poin atran muna so son du tlat lo chutia engmanin zo chua thei taxi lova chuan anu Mary Louise chu kom vele reng chainan shia ti chuan thuan an zot fia vele ta chuta le pi Louise chuan anrin lo tak mai thil a soi chuak tariap mai afapa bo chu a main geng ho chet vel na lo tel to ngei thu a soya ma se a soi zom dan a thiam khop a ma geng ho zinga alo tal to wang chuan an nun dan that lo zia le hlom zia a hret chianga chu wang chuan geng ho don a kalpui me ka po chanem ngai taka tel ve ta ni thu a soya kong dika zo theinan ama point thei top a chua thu le an ina po a thian te ko khomin leng chuak lova om thei dan turan zong niin a soya a dik vele thlup mai tun malamin anun lo heavy metal ruvio ma se chungte chu hun kal to nia tuna chuan nun thar nein suala dona sa to hlenin a soya aron nen po chuan thian thatakan ni thu a soi boka athi na in nam noi chu thil theilo hul huala ni thu soin afapa chu atran heavy le ama aron zong tu nia soi sania bak churin hlel tur dangan om lo thuala soi renga ma se nu chui tu te chuan chu pa chuan hriat chua zo lo baka an thil hriat china tang ringot po chuan Mary Louise chu chui zui deuh ngain an hre ta tlat mai zepru kala nei nualin an hria an ina income satlia chu du tok lovin station a nge yan hruai phei ve ta ti chuan nu chui tu te chuan uluk mang tarain an kom ta arona chu bo chung chang thu hre tu ni awangin bo chuan athat nge ni an hriat thu le bo chu rin hlel number 1 ani thu an shrila Mary Louise in afapa duat dan le ahum hal dan an hriat chian em awangin afapa chu man ruwa an mangani pakhata athil soi du lo te po afapa chan nan chuan a soi du mayan ring ani ti chuan le an be siang ngein a soi du lo tha a soi chuak ta piap mai le sania chu aphua chop mai ani thu a soi chuak tarup maya chu mai la ni lo ain soi tui chhota zela atol panala thleng ve te po anima na ari khian ari par mai le arona thattu po a hriat thu le bo ani lo thu thlengin a soi chuak ta zel mai nu chui tu te thang kama per chanta ani ber aron itura thattu te chu a ina arol thar khoi te zing mi Jim Elstad le Joe Brown ate an ni thu a soi chuak tarup maya chung mi pani te chu aron ate thenom loka om an ni nge amai ro chu police lam chuan engwanga Mary Louise chuan atira twal thattu te chu zep tlat nge ni ti zo na lian tak an la nei tlat ani poin a chan na alo nei na le to hle ain sedan chuan chung tlero le rol tharte nun hum him chu atum bernia zela an tan chu an tan a thaber lova nun pa ngai nungin mi fel takron ni chhotura adu wang ni in ain soya an vai khadu thlanna siam sual wang maya an dam chung hun zel an mang tur chungai ngam lovin sania ti vel chu a phwa chop tamai ni in ain soi ma se police lamero chu an thu soi zong chu an oi sak du to big lova tin jimale jo te po chu tiang poi han khoi tur chi nin an hretlat lo vele tat maya amai ro chu pu an ni miaw wangin jimale jo te chu thu zo fia veshim shiman ngaya
ti chuan station lama an ko ve le ta chu ta le be se lo tak mai in an ni pani chuan poi khoi tu an ni ngei thu an soi tatlat mai chu tia phat po pha buai lawanin puang ngal mai chu nu chu te chuan makan ti viau nge ni an ni la chuan bo la ka thu shet tu atana tuma wangin arna chu an hol lea an thian pain zel banga zu donai chuan tin chu tiang chuan an cheta mai nin anin soi in chung lu ta wakap tu tak chu Jim Elstate ani thu sein Jim Brown chu pon alo duty nin an soya tin an silai chu luya an pai nin an soi bok a chiang takwar mai ma se ala chiang kwar chuang lo chu kai su a fel mai don alan to lain Mary Louise chuan thil mak deuh mai lo tile tlat peka arona nu phone lo va biain arona khalo ngoi thave le se chuan ala thilo tur awati kherani ome chu arona nu chuan makati hlea rin hlelna nen police teron hriat tir le ta ani police lam chuan an lo rin hlel to san na kalain chu tiang thun an hriat le ta ka chuan Mary Louise chuan a thil hriat zong la sei chuak lo nin an hrele zual ta a fa pahuma tumna lama thuk takin ama po ain rol nin an hria ami pu pani te anin puang malu tuk tele a thil soi then khat te po chu rin hlelom tlat hian an hria an lain hlan theilo ani ber fin fiana nei theiri lo ma se zui zel phot chu tulin an hria thuk zo ka Mary Louise chanchin chu chui chian an du ta ani ti chuan le a chanchin an chui na chuan an be se lo lutuk kan ti don nge an be seng nge in kan ti zok don thil poimo heavy u chuak an hai chuak ta tlat mai an khonu fel khotlang himna tura shanem ngai taka be tu le geng ho laka an kho thalai te hum tu ni an lo hriat chu an rin angalo ni top lo maya atun panun chu alo bombastic ruzek mai hialo ni Mary Louise chuan criminal record alo nga hle maya chuta a huat bernia a soi thin le mi poin an lo hriat larna super antigeng mama chu alo ni ozong lo mai ama ngei chu geng ho zinga alo tal ngap ve shep to hi lo nia Eugene kho alo pem ma hian bikers gang pakhata telin zule rui hlo le mi pat mei chiana tel lo chuan ke ma hi ka ke ma lo te po alo ti ve na sa to thina ni Eugene a khosak dan chu alem chan nun mai mayam niang ti chu zo na alo ni le ta ti chuan atun ma chan chen an hriat nen chuan chui tu telam chuan an dop thale ta ani po chuan engma chu pha boi lovin alo pom thlap maya genga atel thin dan zong po chu ze boi tum bik mia lo ma se tun chum chu a film khur thiam ve tlat apoi turchin chu a soi du to bik tlat lo mai geng ho dun dan chu alo tal shep to na ni wang le a hriat chian ema wangin thalai te chu an lu ve mai hlawa chu tiang thil thalawa chuan anin nam hnoi ve lo nan thei to pa chuan nin ain soya ama ngei na lo ton to ni wangin mi te makti khople an nui zat khopin thane mangai nin ain soi atu soi zong chu adik lo ti fin fiane ma om chuang box silova tu chui tu te tan po han ti zui dan awang khop mai nie min an tun manun kalsana nun tharan man to chuan mana ichuti khati wati chiam po kha ani berbik silova tu chui tu te tan po Mary Louise chu han shen zui ngot thei ani big lo amero chu nu chui tu te chuan pi Louise churin hlel na lian takan la neya tu na hre chuak theiri lo ma se eng tiknie mo chuan thudik chu alaron lang em ang tin an kian san taringot mayani ti chuan le chuti an nga tlok lai chuan afa pa bo abok kha lir theiruk thua manani le ta hlau mai chu thu boi churem chang manan tumru hlea an chen ina phone chu an lo ngai tharu ta khiau maya karuk chung chang vel hriat tum chu ni ve bok ma se arona thina chung chang po an soi chuang nge en ring tlat ani ti chuan phone anin biak na chuan an ngai thata
an be sei chu an chang chuak ve don tange nge ni in alang ta an lo rin dan chuan bo a hum du wangin Mary Louise chuan zepru ka nei an ring khania ma se ama ber chu a fong vuan tu alo ni tlat mai an veng thalai te an ina hui khoma kong dik ko mu tu ni an lo hriat po chu alo dik lo chia wani ti an sheta ama ngei chu an geng ho tu nu ni in a thalai hui khom te po chu geng member an lo ni reng maya anin chu headquarters an mang hi alo nia an geng ming po the 74 Hoover Crips ti ania Eugene chuan thuk takin anin bun toa rui hlozor kar ruk silai tol ruk le poi khoina chi sang sang anin nam toya chuta chuan Mary Louise chu a thluak bur berani ti te an hret chuak tabok ani amai ro chu chung thil chu case dang dai ania an chan ber arona tual thina chung changa chuan an be seng fin fian an la nei thei chuang lo chu wang chuan Mary Louise le apol te chu le en thak deuh thain an hria amai ro chu ti rual chuan an man main thil poi rap thak takan khoi le pal vai chuan shareng chunga poi khoina thlen tir an ni dona an service thlengina tor pha theya a poi heavy khopang amai ro chung zong she chung chuan ris lak an thlang ta tho ani chol karthum le chan ve chung zet an phone chuan ngai thlaru zela a vain phone call voi sangkhat zariat chuang lai an ngai thla manani chuta tang chuan man chuan ni lo nana a hote thalai nau pangte te a vau thin dan te po an hre thei ta ti chuan le a topa chuan an hriat du ber a thlan lo chan ruk to chu pi Mary Louise chuan a soi chuak tarup mai an geng tana poi tura an kho sakawai chuan arona chanang kha an chan tura ni thu sein anaw te chu avau na samai hi lo nia thilom ziaron lang chhota jimale jo chu arona that turin ama ngein atira ni ti te po an sheta zela avau ne ema wangin manani nuwa po rinom takin Mary Louise in nam noi dan chu an soi tel du ta chuang lo hi alo nia ti chuan an fin fian nei zong nen chuan court manin king tarap rapa amai ro chu jimale jo de chuan Mary Louise chuan in nam noi na nei velo thuan la soi ta chewa an pi ber chuan hlau nge enge chan ber po hria tolo an la hum tlat mai ani an ni pani chu court chuan thiam lo chan tira jima chu kum som tang tur le jo chu kum som paruk tang turin shem an ni ta ani an hotu nu ber Mary Louise Thompson chu in nam nei na nei lo thu sein a chang thlata ma se tu chu te chuan evidence an nei that to ema wangin han tal chua mai na chi zia zang ani to lo ti chuan chol karuk chuan in khin rap nuwa Mary Louise Thompson i po chu aron itura tha thu boya chuan thiam lo chan tir niin kumsom ni panga chunglungin tang turin a chung thu re la nia kumsom ni pathuma tan nuwa kumsani som pakwa khan a chuak le to ani ole khati zong khatun tum Geronimo crime kan ti chua thei te chu nia heke sung changa in engema soidu kan nei karing tin soidu nei ve shim tan po du soi thei comment section lama ron pe comment ve te le